tuna kan ngai thlak tur le kan thlir ho tur hi indo pui pani na hun lai bor vela en thla tu ro pui beranga mitam takina han ngai Soviet Union tana en thlak na thok tu Richard Zorga chanchin hani dona ne a injiak danang chuan Richard Source ti ni om takania amero chu alam dana chuan Richard Zorga ti ani thungane mun le mingte tam tak hi German trong le Russian trong te nia chiar sual ol ma alam dana lam dik tok lo te lo pal chuan in hriat thiam na karon nge na atam tak chu alam dan Google chop zel te po angaya ti sual pal a view mai thei bokane kumsa go somli pakhat khani in Japanese police headquarter investigator te chuan thuruk in thup danglam tak mai chu an hai chuga kumengawaza chu German chanchin bumi Tokyo thok chuan Nazi le Japanese mi poimo tak tak chu alo kom kual na sahle mai ti an hretchuk ta chupa Richard Zorga chu German ambassador ne na in nimnai tak mai le thil poimo an soi ho na pianga a hrui thin Soviet Union en thatu lo ni reng si chu halo ni an fin fi na mu te chu an oilo hian zoka Richard Zorga chuan Nazi ru ko langa in soin German ho le Japanese ho chu halo bum char char mai halo ni indo pui pan hi na hun laya en thlak na thok tu lo tling ber le ro pui ber anga soi hani ta hiala ti chuan Richard Zorga chuan kumriat zet mai tu ma hriat lawin en thlak na halo thok char chara athem te poin rin hel zukai ha ulova Japanese mi le satam ta chu thurul puin Japanese thuruk le German thuruk chu aru chara chara an hriat mi lovin Soviet ho nena a hlan chong char char mai ne heti hun lai hian Nazi ru ko langa hriat la rani thung sia Germany le Japan in kung kai na po a hriat ne so view mai Soviet dan chun atangkai tak zet setani emponi sila Soviet ti hi tun nuwa Russia hiani ti tam tak chun kan hrenge yanga a hrelo te kan lo takin Soviet Union ake chiat tak nuwa Russia hi lo pianga ti chun ram tam tak Ukraine te Azerbaijan ti ang reng te Kazakhstan ti te ram tam tak chu aron piang chuakani chu wang chuan Soviet ti aya hian Russia ti kan lo mangani poin kan hrethiam tlang don nia kumsa zugo somli pakhat fawanga chuan Moscow lama thu tonin Hitler chuan Soviet tuna Russia lo ni ta chu arun don thu a hrila an operation mingpo chu operation Barbasar sa ti ani dona ma se chung thu chu hril vek ma se Joseph Stalin chuan athu soi chu hangai poimo du lova Nazi sipai rual tam tak chuan atnu loka chuan Soviet ramri chu anon kan tarup mai sia Soviet sipai la in ring man hek lo le tin murap rual nok in tlan se zo ta ni relo te Moscow khodai fema an tram tlak an hop tamai sia Stalin po chuan chan sen lo zo na dong ta Japan ho chuan khochak lama train an ron run an hlau tel tho box si ruang chai che an ron thla ani vai zong in Soviet sipai te chana chaw view nge yang le ti chen Soviet ho chuan Zorga thu soi chu an ngai thata thrap maya Japanese thuruk a hriat ngei po an bei se ne a soidanang angin Soviet sipai te chu han che to mayang Richard Zorga chu hawa poimo ta te lulem ole khongain ka u a channel mingpo ma faka khol ring ti hi cancer na wangin kumsang le som pakua tang khana in en kol toa anu pui hi in chu atanga tlaka wangin a spinal cord a thalawa harit la theilo chi lo ni box si a channel a hian pathian tu soi sarmon te po ada ve thrina sarmon ngai thla thin tein om chuan lo nge thlak sak ve turin ka ngen cheone Richard Zorga chu kumsang hazariat som ku panga October ni li khan Baku Soviet Union ram pakhat tuna Azerbaijan anti taka alo pianga apa chu German engineer ni in anuero chu Russia ni thungane apian tiratonga communist thurin buai pui ngal chot mi an lemlova khatia khovel in do pui pakhat na halo thlena thisen luang na satak mai a han hu khan ama ngong na satak mai haneya tin apu u nau pa apa pate chu Karl Marx a private secretary ni in anau panlaya ale khabuchiar masak berpo Karl Marx a lekhabuzia Das Kapital ti chu hani nge Karl Marx secretary hi atira chuan ama pu dik takemo ati hial maya chutiang khop chuan anin kom ngei bokari Das Kapital a chiar nuwa chuan communist rin na chu azom ngal mai chung lowa
anu le pa chu socialist an ni wangin communist rin na chu zom tum na po anei lem lo mase kum sanga zaku som pali august la chuan kum som pariat mi alo ni veta heti hun lai hi indo pui pakhat na lai bor vel khania aram len nam mam hangai na wangin sikul chu ban sanin sipai azom ta German Imperial Army ya adut tane chuta chuan mi tu te thuziak emwa indo na ro pui ziale zaom na te ne na te an chan dan te chu amuin angai sang em tem ve ngei po abese ma se bese lo lutuk tak mai poi sei lo in thana chu wa muta jok sine Belgium a Dixmude an tia chuan azir lai pui volunteer te chu tam tak tha an nia amit nge in thil thleng chu a mu bok ndora wang chuan voi thum hliam atuara a voi thum na phei chuan a hliam na zuala adam chungin a ke bai zui tani tin chu baka akut jung trang pathum chu a chan bok chungte ni wang chuan sipe trang tlak ni to lovin abang zui ta a kumsa zu som paruka konin baka in enkol tura thon ni in chuta chuan sikul po a local to thina ni heta lai hian doctor pakhat chuan lo enkolin chu doctor chu communist thurin vuam tu ania adam lo enkol te chu Karl Marx ale Friedrich Engels a thuziak te a petren chutarang chi chuan Richard Jorga ru chin thak ta indona chu zaom na ni lovin ramle nam ven himna ni lovin capitalist ho duam na ra chua ni in na hreta 10 million le mi hausa ho hausak bel na tura van tlang mi ho torna mai ani ti chu arin dan ani taburu mai politician te chuan indo an rota sipai poiselo tam tak an thi pha mai ni in a hutlat mai ni engtina motaka capitalist ho belet ve chu try na hreta communist thurin chu zom ve ta ne Richard Jorga chuan kum sanga chu som pariata the German Revolution kha telvein Marxism the dar tumin lekha leaflet te sem kula thu soina wa kul ve na sa hle trina aruka in khom na te telve thin bokani Spartacus helna Berlina anneya khan telve tuma ma se thleng man lo achan po anni khan lo sama an hroi tu te tha sak anni wangin andar zo ta siane ti chun Habsburg lama chun let le in le kha hazir chun zoma kumsak zigu som pakua chuan political science a doctorate degree a lo chugle shramane engponi sila German Revolution chan chin hi tlema zong tal soilo chuan kan thu soi tur te hi afia zo lo palange han soi don chin taila shit na ti zau tu tan te po a thao me the German Revolution anti hi kumsaka zaku som parita tang som pako in kara thleng khania khovel ramchang kang tam taki revolution wangaro in tuai tharte anni furmaya civil war wangin ramtam takhian mason na annei po tila asulom love America rampo civil war wangin an siam tra kan ti theyanga French Revolution chungchang te po kan hrenari noma tin China po civil war an ma chon ve toni kha chutiang che chuan German po khuan revolution rap thlak angreng tak mai halo ma chon toa chumia kaltlang nuwa chuan malam ma panzowa Hitler ate haron pong chhota ne he German Revolution anti hi November Revolution ti te po soyania atira chuan navy tlem te na an tran nani omzia bera chuan indo pui pakhat na top lam November kumsa zago som pariata German Empire tlak chiat na le lalna monarchy in tlak thleng na run pui ti na ani bera he revolution atang hian Kaiser Wilhelm II chu lalna traina banga Germany chu republic mi pui thlan ro rel na lal in thla chong zelin ro an rel thin na ni to lo Weimar republic alo ni ta ni alo thlena chantlang pui te chu indo pui pakhat na an tlom na wang chu ni pakhata Germany indo pui pakhat na khan an tloma an nam nun le sarkar din mun te chu hader thong le a mi puyan thin rima ti chuan pung khom ta ni abultan tu te ber chu kumsaka zago som pariat November thla a longsipai rualin helna an cho chu ni a chutia longsipai rualina helna an cho chu nu ni thum chung lek chuan German rampum pui chu afan chuak ta rampum puya chuan helna chu ha chuak ta mup mai ni tin thil pakhat kumsaka zago som pakhuwa January ni khata chuan Spartacus uprising di chu halo om velaya German lal abana atlan chiat tak nuwa khan
communist tele democracy tu te chuan thuan in chu zuya lalna hanin chu zuita atlang pui thuin democracy tu te chu han tamjok si te chuan communist party te chuan Spartacist uprising ti chu han trana Berlina chuan German sarkar chu an dawa an tumber chu communist sarkar dinani kan soita kan khan kumsa zugo som pariat November ni ko chuan Kaiser Wilhelm chu ramdanga atlan sedai towa ma se kumsa zugo som pakua kumtir bor vela chuan democracy tu tele communist tu te chu hanin douta ne awm zia bera chuan atira mi puitang rualin an ramlal chun dorona an lal pai thlak nuwa communist le democracy tu te chu hin bei velein democracy tu telam chu han chakta ti chuan tun thlengin Germany rama chuan democracy chu tun nun aloni ta ma se communist support chuan theitopin democracy tu te chu han beilet vereng thawani hetiang ani wang hian Soviet Union chuan Germany rama communist thurin chu thedar zelan tuma chutiang chuan an thurin zom tu Richard Zorga te chu an mangtrang kai chota hani Richard Zorga chuan zirna line chu zo zui lovin rar khuwa chuan a pema lungal theilai chuan na ha han thokle zuai rar army te azom boka chuta khosa zia chu an huin Soviet Union shroi tu te chuan an lamatrang turin an otluta le mai ne ani chuan mi fing tak mai han mamoa en thaturin om tak andu ti chuan Zorga chu Moscow lama chuan an shroi ta anu chu Russian ani tak nain Russian trongpo athiam ve boxilo atira chuna tal bui ve deu abula train Russian trong chu a han zir chole te a ti chuan kumsa zugo som ni parli October chuan Russian tan chuan en thak na thok tak turin anu pui Christiana chu akal san mi mai ne Russian ko pui Moscow chu apan ta vu mai Zorga hi me chemi zet mai ne ya anu pui hi anzir tir tu pa nu pui luini in anzir tir tu pa kat albak karlak chu communist sumdong house zet mai le political science professor rania ma se Christina chuan Zorga mu chuan atuiral tatlat mai anua Zorga chanchin a soile dan pein a mu masak bar chuan trekaden ang sokin naom mani ome tichu kumsaka zugo som ni pakhat mei thla chuan ain nei tangenge ne kumsaka zugo som ni panga chuan Soviet Communist Party chu zomin official takin Moscow tan en thlak na hathok zui don ta ne kumsa zugo som ni pasari chon hulama chuan Richard Zorga chuan England le Europa chuan en thlak na chu thok tran ta kumsa zugo som ni pasari chon hulama chuan Denmark Sweden le Norway long chol na huna te chuan Komintang tan chuan a thok chuk ta ne Komintang tiom zia chu Soviet Union in kumsa zugo som pakua adin khanin Kovel ram shanga communist thurin thedar tura polchak tak mai han siam ti namai nia an na ber chu chung rama communist party en kolle an thanlen zel thena tura be puite communist thurin thedar te chu ani ber ti chun kum ni nuwa chuan Komintang chuan London a tirin British rama communist movement en fi turin an tir le ta ma se British en thatu te chu han lo chakre uzeka Zorga me poin engma ati lei theilo Zorga chu anlo hretchuk thuya ti chu kumsa kha zugo somni pakua England atangin an not chu zuita ne chuta Germany a chun let lein thu thara hre le ta chu eng dang ni lovin Moscow lama Komintang chuan ani na chu anlo hli sak thu chu ne a hliama chian phul sak ani ber mai Stalin chuan Soviet a chuan rorelin Stalin rorel na tuar tu ti zinga telve ti nania ti chuan Germany a chuan na nei lowin a han omle ren ron Soviet military intelligence ho tu pa nen in muin hunrem changa ne le ta hlau mai tuna chuan Red Army Soviet Fourth Department ti hi an en thlak na thok tu te soina nia fuan Fourth Department a chuan na chu thok thei ve don lau mai ne kumsa zugo somni paku October la chuan Moscow thleng le ta alandana chuan mi pui hriat turin Russian en thatu te chuan an hnot chuka ani na dik tak zoka ero Russian en thatu te tan a thok le don tran chau ti na ne tlang bum nan a han ban ri lailok ti na mai lo nia ti chuna ti turma saber chu Shanghai lama kal chu ni ta Europe lama che sul to a Asia lama a che thatangai ve to thungang
Shanghai ko pui chu alo bui nuai maya ko pui in rel bol na fel failo tak mai ni in opium te chu a hluar hle visa polo ngai lowa du danin atal vel mai the ani kumsang zu ko somthum January tha Shanghai chu thlengin a court name chu Ramsay ti ania ati tur chu Chinese civil war chung chang le Japanese ho in rol thu dan ngai chan chu ni ti churan ha bultran na dan chuan atana thok tur mirinom tak chu khom tran ta Chinese civil war hi communist le democracy in do na nia atopa chuan democracy du tulam te chu antlan sia formasa tun nuwa Taiwan an tia khian an pem khom ta ni a hmairo chuan chiang kai Singapore te le Mao Zedong a pol te chu an in do na sa hlea heng hun lai hian Soviet chuan Mao Zedong a pol te chu than pui turin zorga hi an tirani ami khom ho te chu merinom tak an nia a then te phei chuan ata nun na po an hlan phal hi alang ti tur an ni chung singa pakhat chu Agnes Medley chu nia American journalist ani zorga an kumsang go somthuma Shanghai ron thlen hnu lokhan in tongin zorga chuan American journalist ani thule a ming chu Johnson ani thu a hrila abum ti na ni chu Smedley nen chuan in ngai zong chawin zorga tan chuan a thok ta boka ani kaltlang hian Japanese chanchin bumi pakhat Hatsumi Ozaki po chu hatonga Ozaki hian zorga chu Kuomintang tana thoka khovel him nangai poimo tu nia alo ngai ve bok ti chuan Ozaki tenen chuan tang hoin thuan in pekual ta thin ani heti lai hian Smedley chau chu zorga ngai zong tu chu ni lawa hemi kum ve khian zorga le German nula Ursula Kastinki a pen ne matana Ruth Werner chu anin ngai zong boka Ruth Werner kan tina in Ruth Werner ti lam hi ol ma zoka soita angin Russian ming le German ho ming hi alam dan hi thiam har ema kan lam than lo zong tak mai ani sia lam dana lam sual pal galo nei poin min lo hra thiam turin ka nge non mol cheu ne azika hi chon Werner ti ni om takania ma se an lam dana hian Werner tiang deuh hian an lam le bok sia Werner chu ani chuan minin Soviet en thatu tan a roi zuya mechelama chuan jet hei par tak mai ni Ursula kot ne matan chuan Sonia tian mang boka heti hun lai hian China rama chuan chiang kai Singapore le communist chu anin bei buaina savio mai communist lam tan chuan zorga chuan na thokani kan ti to kha Agnes Medley chu Philippines lama azina heti hlan hian Werner le zorga chuan nuam lo chen dun Werner ina chuan zorga chu atom deuh reng mai a Japanese en thatu thian tenen chuan anin mu khom fo boka Werner hian au than puina satak zetani heti hunan man mek lai hian an chevel boruak chu alo lum chhota kumsang zugo somthum pakhata chuan Japan chuan China mar lam ram thatak Manchuria chu arun tani an huloka China mar chak zong chu athunun taweka a hlotlin emawangin Japan chuan Shanghai lampo chu aron bi ta du mai Shanghai chu khopui lian le poimo tak longchol na munania an lak vai chuan China pum lak po a harsadon lo nin an hriani ti chuan kumsang zugo somthum pani January ni somni pariata chuan Japan chuan China rampum pui lak chu hatumta tuna chuan zorga mission po dangta amma aru ka thok thin khan indona hmuna train en thak na ro thap zet mai chu thok tani ani chuan Mao Zedong pol te chuan China ram chu thunun sen tia ma se Japan chuan China chu aruna atne ti to si zorga tan po chet vela boi thak view mai ne Chinese ho chuan Japanese ho chu an huat ema wangin athurwal pui hlei thei talowa China ram opchina chuan an lut ve thei talo ama chawa chein amit le beng chu achikar maya Soviet tana tangkai theo mang information chu adap kul na sahle kumsa go somthum pania chuan in ka hen puanga zorga tan po Shanghai omreng chu him talo an department on how to paber General Ian Barson nena kum niom don thu suima se kum thum zet acham ta khania heti lai hian Shanghai Municipal Police te chuan aron chui tran ta si Soviet agent ninge ya shin an ve chaumek zorga tan po tlanbo a hun to riawani an department lam te point tlanbo hunani ti hriin kumsang hajaku somthum pani December a chuan ama thak tu nena mo purna alan nuin longa aluta Vladivostok kaltlangin Russia rama alut zuitani
hetia Russia ramathen hian ro pui takin a department chuan an lo muka a thok traboka an fakher mai amang renga hlotling an lo ngai tlat lawani China rama lai hian journalist in na a thok kan ti to kha chuti lai chun Chinese ho lo nei dan le thlai en kol dan chu hazirna sa ema Russia rama po achun som nge China laia abil nu pakhat Ekaterina Maximova Katia hanti bok chu Russia rama chun shrui ho in nu puya anei zuya meichia hi chu a ngei lo ani da uber mai ti chuan nu pui nei in nun nuam tak chuan anung chawa ma se khochak politics chu a chiri zual ser mai si Katia nen po anom dun rei thei talo Russia chuan an agent traber chu nu pui ten hu te hum pher mai tur chuan an ui thlunga ngang chu kumsaka go somthum pathuma chuan Japan an tir le ta Japan chuan Russia chu arun don nge don lo ti varhe turatir ani deuh bera Japan chuan Vladivostok abeya Khovela Rail Saber Trans-Siberian Railway amhan trangkai chuan Russia ram chu ada duak ve thei tlatani Zorga chuan amison ti le tur chu apoi moni ti asia anman chualo na turin communist a athopuite chu aban san ri angai ti po asia ti chuan kumsak hazugo somthum pathuma chuan Berlin chu thleng le ta German Communist Party atang chuan ban na hathe lutane a socialist triante zong men chuan anin zomna a chu chat taveka a triante ho hne na soidan chuan Soviet Union a chung khan aril ruin thak danglam vekti asoya Soviet ho rin dan chu alo thalo topani ti soin communist tilti dan chu a fak talo hleya democracy thatzia chu atlang au pui ta velani chu alem chan chu a thok thangang maya German newspaper zaom tak ka an journalist te chuan ani chu anon bek bor tranta Gestapo te po chuan ani chu an ring ta a ti chuan Nazi party a chuan membership fee te chu pein a in mang chhota ni a thil tumbul pui ber chu German hoin journalist anga Tokyo an thon chu hania chumi turatan chuan thei top po a chu bok Tokyo a chuan journalist angin German in an thonani vai chuan Soviet tan German ho le Japanese ho chu ayan thla thei don ani ani hian a main Asian ho chu alo hrechiang to a hunengaw chen Shanghai a om to kan ti to kha Nazia a hanin le taka chuan German ho chuan hruai tuni na te po an han pe ve deuh ren rona ma se zorga chuan chung thil zong chu an nial fit thla thrak mai ne a chan po ni na din mun sang tak a chelani vai zongin mi nan chui don sia atan chuan mi hriat lowa a ruk theyang bera om chu ha poimo si ti chuan zorga chuan kumsa khazgo somthum pathum September a chuan Tokyo chu thlengta heti hun lai hian Tokyo chu foreigners tan chun khopui nuam tak ani lemlo mitin mai chuan ramdang mi chu han ngai thelo em veka thunei tu te po chuan ramdang mi te chu rin hlel na mitin an lo thli reng mai mase zorga chu mi hne thei tak mai hania ti chuan Japanese thunei tu sang tam tak chu thiana siamin atan chuan Tokyo po mun nuam tak ka chang chhota kumsa hazago somthum pathum October thla chuan Eugen Otnen chuan anin muwa ani hi industrial city Nagoya a an sipai ho tu lu pakhatani hetianga Otne na anin komta huwa hian thil thlen dan chu danglam chhota viwa Otne na anin kom theina chan po hi engdang wang ni lovin indo pui pakhat na hun laia khan khothlang lama German tan na hanlo thoka sipaya anlo trangdun hrep to ne ti chuan zu te chu indun treinin anin do thin hun lai te chu han soiduna hetia zuan indun lai hian zorga chuan information poimo tak Japanese thian tena an hril te chu pot nena chuan a hrila pot po chuan chutiang information poimo chu amala khom anga soin an ho tu ten hena chuan a thlen ve bok an ho tu te chuan a tho thata wangin ot chu an lo kai san tir thui mai boka Berlin atang chuan promotion order chu a muzui ngal mai ni ti chuan Tokyo a German embassy a chuan senior military officer ni turin an attach ta zorga chuan ort cholo po chu midang thiana asiam nuala Admiral Paul Veneka po chu ani chuan a kom ngei vio mai ani hi German Navy an ho tu sang pakhat chu nia zorga nen chuan zuan indun fo thrina ni
vanika chuan zorga chu aring thin hle maya thutam tak chu soipuin sipai information poimo tak tak te po chu zorga hena chu na soi thin zorga chuan chung zong chu alo file zelani ti renga hrelowa zinaka chuan atisual chiawa ne zorga chuan german ho thuru chu a hretam tola an officer ho po chu athun huai ne view to bok chumi nuwa chuan japanese sipai ho chu abitum le ta Shanghai khan Hatsumi Ozaki nen khan an thok du na ni kha tuntruma po hian Ozaki chu Shanghai train Japana chu na ron let towa Ozaki nen chuan zorga chu an thok dun rengani kumsa khazako somthum pasaria chuan Ozaki chuan din hun sang tak maya chel towa Prime Minister Breakfast Group a chuan consultant na halo chel reng to mai ani chuan Japan Prime Minister chu thuron te po alo pe hial thrina Ozaki baka hian Max Clausen chu anzinga chuan telvein ani hi radio operator ani hian arukin radio operate na chu hathoka Soviet ho hne na chuan radio mangin thu a thon train an pol ho zinga chuan atho hlok ve a message siam danglam te chu midangina an hriat thiam thelo turin Soviet hne na chuan a thona ani ero chuan chung message siam danglam te chu an lo hre thiam viau boxi a radio chu radio te takte ni in suitcase chunga thunbo tham lekania mase Japanese hoin anman mai a hlawa wangin a omna chu a thla kual reng thungani Japanese detective te chuan ven mangin khopui chu han fang kual renga radio thu thon chu a om lo an vil reng mai chutiang ani wang chuan zorga team te chuan ti dan tur dang an ruam han leya an radio be chatan chuan long an mangtang kai ta chu long chu tuipuya chuan awa kual vel renga Clausen chuan tuya tang chuan a hna chu thok tran ta ne Japanese radio monitoring service te chuan an thuin thom te chu an man hlei theilo an member zinga pakhat chu Branko Vukalik Junia ani hi Yugoslavia journalist ane thala tu ni in a document then khat chu microfilm anti maya chuna transfer thrina thalak poimo tak alak te chu mi hriat thiam theilo turin ani chuan avong train an member poimo tak mai pakhat chu Yotogu Miyagi po chu nia ani hi artist ni in Okinawa piang le seilian ane ani hian sipai ho thuruk te chu aru chuak thrina Japanese document te chu English le Russian trong te chuan a translate the ane sipai chet vel dan zong chu a en thli thlai thrina ti chuan an ni ho hi restaurant te bar te zorga ina te chuan anin mukhom ve train zorga chu Isabu district a chuan a khosa a ina tang chuan anaw te ho chu a thunun hne hle heti hun laya en thatu thokro pui ber anga an soipo hi a om lo lem lo ama chu thok loin thurul pui tam takaneya chu ho chu atan chuan an tangkai em mani ti chu kum sa ju go somthum paruk chonu lamma lo nia zorga chuan Tokyo a German embassy chu alu chu ne view to mai chu tiang ani wang chuan Nazi tele Imperial Japan ho thodun na te chu a hretchuk chota anni chuan an thodun na thuthlung chu anti-Comintern pact antia chu thil chu top secret tani Tokyo a German ambassador point chu thuruk chu hrevelowa heti hun laya an ambassador chu Herbert von Dexter nani an ambassador hriat mi alowin anni chuan arukin inrem na han lo siam reng si mase zorga chuan chung an inrem na document te chu arukin thla hala ti chuan Soviet ho hne na chuan a thon ta ne German le Japanese te chuan arukin Soviet chu an lo hle mai ti a hreta tuna chuan Soviet Union chu a him talo hle mai khothlang lama tangin German in aron runanga khochaka tangin Japan in aron runanga rongchai che an thlak chuan Soviet Union chu an nuai bo mai dona ne amma kan soita ang khan German officer then khat chu information apek ru ga wangin promotion te han lo muwa German embassy a chuan an tlang tlavio mai ani chu tiang te ni wang chuan zorga po chu German embassy a chuan atlang tlaviowa ama purin office ran po anei hial mai tin cipher books anti mai te po chu pek ania chung le khabu mang chuan secret message siam danglam te chu Berlin ani chuan a thon thei don ani German ho chuan an tana en thatu emo han tia Eugen Otto chuan chu tiang tura chuan angai
tuk tin ani pani chuan breakfast anei dun trina zorga chuan a hma zana chanchin thlengte chu ot nena chuan a hril mia train ot po chuan an thuru poimo tak te chu zorga hena chuan a hril ve bok trina tin zorga hian meichhia te chu ati thiam viau mai kan ti to kha a thian pa otanu pui helma ot po chu alo ngai zong le mana urgent ot nen chuan in thian thatak an ni nain a thian pa nu pui chu a mutai loi si a thian te nu pa hi anin nei na chung changa an lim lo dun em bok renga helma ot chuan zorga chu pumpel hlei thelo khopa mi padu omani ti in a soi ni ome ti chu kumni borvel chu a oma na chu thatak in a thoka a khosak po nuam view mai ma se heti hun lai hian Stalin chuan Russia rama ro arela Stalin's great parts an lo ti mai Stalin an ram a then fai dan chung chang chu zorga po chuan a lo hreveta Stalin an nuaya NKVD Soviet Intelligence Agency te chuan Stalin atana nok thei turo mang te chu han da thang hau mai kumsa khazgo somthum paruk November tha chuan zorga po chu Moscow let turati anita zorga chuan Stalin ami zia hriat chiana wangin aletani vai zongin damina chuak lo mai thei ti a hrechianga dama an chu ani poin Siberia rama ani chu an tir nge in ringbok an ho tu te thupek chu zom du talova Tokyo tang chuan alet theilo thu a hril mi mai a thutluk na siam chu a siam fu viau mai agent tam tak Russia rama le te chu Stalin a chuan alo ti du da viau maya then khat chu a thata then khat chu Siberia rama na thok turin atir chuak bokani Richard Zorga chu a him ta ma se sarkar chuan anram thut bek bo chia an pu ve tlat thung for department atang chuan ani chu han pai zuya an pu te po chuan ram phat san tu a puin a thu soi te po chu han ring du talo ani kumsa hasgo somthum pariata chuan kumnga zet mai aum to nuin Zorga chuan nun nuam ati talo hle maya Russia alet le chuan tham phat san tu anga ngai ani dona Germany a let le ngot po ni sela atan himna om don ni ra chung lo chuwang chuan Zorga chuan zuwa in thuk luk mai anun po chu a uluk lo chho viau maya ti chuan Tokyo khopuya chuan meichia somni le pali bor vel zet mai chu angai zong kual ta ne zana chuan baikin atlan chuka chak takina khal train Zorga tan chuan en thatunun chu nun nin om tak kani zota tuna chuan a chaw zota kalsan nin a in hria anun khua chu anuam lo tak zet to ne mi chetam tak amur pui thin kara chuan ama mangai tak tu pakhat chuam ve a chunu chu hanako miyaki chu ani ani hi Rheingold bara chuan waitress angin a thoka Zorga chuan akum somli birthday alom trumin miyaki hi atong ani ma se trong a in hrepo lo viau maya trong in hrepo lo chung chuan a in ngai na hle thung ani ti chuan an ni pani chu hu neng ma chen chu an khosa du na Zorga chu miyaki po chuan a mangai viau mai heti hun lai hian Japanese en thatu te chuan an ram chunga chuan German en thatu an om ni nge in an hria chuti te ni wang chuan Zorga nun dan po chu haral review mai kumsa khazgo somthum pali bor vera tang khan Japanese en thatu te chuan message ti danglam Russia rama thon na omani ti chu han hre chuak dai to a ma se khoi train nge thon chu ania tuin nge message chu thon chuak ti an hrengai lo arukin an chui char thung an ram chuwa chuan spy omani ti chu hria in an zong na saviawa ti chuan kumsa khazgo somthum pariat mei thla halo ni ta zarkha chu Zorga chu an man chuak te view mai achan po film khurlo wangania Rheingold bara chuan zu zan khua deuh thoina in azurui chuan bike chu kholaya chuan chak takina khal le ta a bike chu thunun zolovin American Embassy bula lungbang chu awasuta buru mai anua chuan damdoina chuan a har le ta a han har chuan nuwa chuan a poiti ber chu a hliam na tak chu hanilo chuai chuan a ipte a thil a bota jok chu nia aiptea chuan Ozakian intelligence report apekha a aklata chuthil chu Moscow thon turin an latidang lambok silo chupaka American dollars tam tak chu ni boka chuthil chu soifi a har saviawang police te chuan an muchukang em le tin aril ru a ha hle maya
Achian pakatin chung thil zong zong chu alatavek tia aron sil tak nuwa chuan zorga chu aril ruwa bui tahlemai vanai thla takin achian pa ti chu Max Clausen kha halo ni hlau maya Max Clausen chu radio operator ani kan ti to kha mase chu tianga anunna achan him tak nuwa tang chuan Clausen a chuan inrin tok na anei lo chho tranta anram chungcha chuan aril ru bui tranta ne achan po Moscow chuan kumsaka chu som thum panga khan Clausen chu ko leta ani chuan Shanghai chuan rinom takin ramtan en thlak na thok mek mase chu tia rinom taka na athok chung chuan anram chuan thatakin ani chu anlo dor mi alo mai tractor repair turin ani chu anlo tivel mai maya na niam tak anlo tho tirani chumi nuwa chuan intelligence na chu ron thok le in Tokyo zorga chu aron tran puya tuna chuan ramtana ain pek na te po chu omzenei lo mai ni in a hre chho tranta kumsanga chu somli chho bor vela chuan Clausen chuan printing business chu bein a house chho ta viawa a hana house sak chho deuh tak nuwa chuan communist thurin te po chu aring hlel tranta ne tin chu baka Clausen atan chuan Richard Zorga chu mithatak ani lem lova kumsanga chu somli mei kha khan Clausen chuan heart attack anei thuta chutia damlowa na taktura chung chuan Zorga chuan transmitting thilti turin ani chu akhuma chuan atilui hramani Zorga chuan Clausen chu hriat thiam na anei lo hle maya Clausen atan chuan Zorga chu ho tu thatak ani lem lo an poisa mu tam takte po chu Zorga chuan ama tan chuan a hmang thrina a radio operator chu a petam thin lo hle heng te hi Clausen chuan a hre chuak chho vele ta zel boxia anin kara chuan arukin khi lo om chho tran ta boxia ni ti chuan kumsanga chu somli chho bor vela chuan German te chuan Richard Zorga chu an ring hlel tran ta Walter Sillenberg chu ama en thli thlai turin an tira Zorga chu a main communist honen anin kungkai na sahlea anlo in kungkai to thindan te chu Walter hian aron chui tran ta ne ti chuan kumsanga chu somli pakhat April hla chuan Zorga zir chiang turin German sipai officer ro thap zet mai Joseph Albert Mezinger chu anron tirta ani hi Butcher of Warsaw tian hriat la rania omzia chu Warsaw sata tu party na ani berang chu ani hi Warsaw district a unsecurity police ho tu pa ni thina Mezinger chuan mipui tam tak alo tilhum to train police ho chu ani hian atidu da hlea Polana mipui cheng police kan ti mi te chu Mezinger chuan atidu da view thrina ne anun ron ema wangin SS superior te po chuan ani chu an ngai na lo hial thrina mase Zorgairo chu chuti mai maya zam chi chu ani ve lo ani mi na an hlau chu thiana lo siam hlawa an pani chuan zu te han in dun vel mai Zorga chuan ani chu alo voduk thiam kher mai Butcher of Warsaw anti mai chu Zorga laka chuan a zor ta nap maya ti chuan Zorga du to ka azir chian nuwa chuan Berlin a let lein Schellenberg hena Zorga chu politically po amerinom takani thuwa soya Zorga an chuina chu anti top zui ta ne ka Zorga chuan avai khatna tan hlau chu hapum pel thap hota kumsanga zaku somli pakhat mei thla hanita Lieutenant Colonel Evenshaw chu aron kalta ani chuan Zorga hena chuan Hitler chuan Soviet Union runa tum thu chu a hril ta ni arun hun tur po chu a hriat chian lo thule zun thalai holbor vel ani mai thei thu a soi boka Soviet Union run tur chuan khochak lama an sipai 170 and 190 divisions te chu manan tum ni te poin na soi bok heng sipai te hian Moscow te Leningrad le Kiev te chu ne chu vek an tum dona chu thu chu a hriat vele Zorga chuan Moscow thon tur message chu asiam hal Russia le German indo na chu jun ni som panga bor vela aron thleng mai thei ti chu hril atumani mase a report chu Stalin le naute ho chuan anlo reject mi mai Stalin le anaute ho tan chuan Zorga chu en thlatutlan bo satli mai ni in alanga amma anrama lo ho tura an ko let khan ani chu aron ho du lo ani si antan chun ram phat san tu ania information poimo takron pema sela athu sei chu rin ngam chi hani lo
chubaga Stalin le Russian thunei tu te chuan Germany hian arualin indona pahni an bei an ring lowa helai borvel hian Germany chuan khothlang lama Poland le midang tam tak chu haruna chuti nagalaya Soviet Union arun le chu han ring lowani zorgan thudik aron shil te chu anni chuan dot ni an ngaya anril ruti boitum na mai ni tein an ngaya ni British hoin zorga chu thudik lo an rol ruk ni in an shria tin heti hun lai hian Stalin chu an rami pui tele officer te nge chuan an hlau ema a general pakhat Philip Goligov chuan heti hun lai hian Soviet military intelligence chu ain kola an agent tena an thuron thon tam tak chu Philip Goligov hian alo pai thren thina achan po ama himna ta na ati ani ama mi te ho hian Stalin chu information diklo an pe ka wangin Stalin chuan ama intelligence officer lo to te chu alo ti hum to thina chuwang chuan Stalin du dan ang taka report aron kallo chuan Philip Goligov hian information then khat chu alo pai bo sak thina ni aom zia bera chuan Stalin chu anun rong ema chungte ni wang chuan a hnuaya thok officer te chuan diktakin thil an tingam lova an mani sahim na theu an ngai poimo ti nani berchu Stalin a hria du zong tak ni lo chu agent tam tak te chuan an hril ngam talova zorgan thudik tak a hril po chu midang te chuan an lo ubet sak ta si a warning chu a thok lo ani ti a hria chuan zorga chuan risla ka tumta ti chuan a agent pakhat nena chuan a thil hria te chu ti pu rutu ren na ti ta ne New York Herald Tribune nena chuan a thu hria te chu a rol ruk ta khothlang chanchin bu ten an zia chuan Stalin chuan a rin na be se ne ti chu kum sang go somli pakhat me ni somthum pakhat alo nia chanchin bulama chuan Tokyo chuan Russia ram chu Hitleran aruna be se tin an ron ziek ta ne ma se chu ti chung chuan Stalin chuan eng ma ati chung lo ti chu kum sang go somli pakhat June ni somni pahnia chuan German chuan Soviet Union chu run ta Soviet Union chu loin ring hek lo le German sipai te ma chuan an tol ta hon mai ni indo chung changa han hriat chuan zorga chu athina rim ema ma se ramdang tang chuan ti thei anei bok silo tuna chuan a film khurna te po chu a hlo zo ta midang te ta na rin hlel om tak takin a khosa ta boka ni tina akal na thin bara te po chuan buena hasiam ta zau zawa na ji then khat chu ain nial pui zau bokani tuna chuan atan chuan thila kher khan zota an radio operator Mark Clausen po chuan arin na chu a hlo tran ta bok radio thu thon turan ti te po chu ati khot lai lui chho ta vela a voi khat na tan an mel mai Hitler chu Clausen chuan angai sang ta bokani an tran ho na po chu tuna chuan din hun da thong taka alo om ta kumsang hazugo somli pakhata chuan Clausen hian message adon zazela sombak chu a thon chuak du talawa a message thon lo te chu ani chuan alo ti chemai thrina ni Barbarossa operation chung changa message a thon te po chu Clausen chuan alo chel khotlaya ten German battle order te po chu ati danglam nual bokani a message thonina Moscow a thlen meu chuan zorga be se danang chuan a thleng hau lova Clausen chuan alo ti danglam na sa hle boxi chubaka a warning chu a thleng tlai ema a kim lo na sa bokani Clausen a chet na wang chuan Stalin advisor te chuan Tokyo an en thatu chu an ring lo chho tran ta ma se zorga chuan eng ma hresilo Moscow lam chuan ani chu an ron bet thalo ta hlea heng te ni wang hian om huna athin lo rim ve ema Clausen chuan a thu thon zong chu a thon lo ani ti hre sela chuan Clausen chu a that du hial mai thene ma se Clausen a en kol that lo ra atela ni ti po chu zorga chuan ai hrebik lo ani aruk tak chuang Shanghai lama tlan bodai mai chu hadua ma se communism a chuan arin em sia ati talo ani tuna chuan channa pakhat mamo ala nei boxia chu thil chu Japan chuan Germany te chu zomin Soviet Union chu a beidonem ti hriat chu atan chuan thil ti mak mo ni kumsa hazako somli pakhat ni pui lai chuan Soviet Union chu atlu cheta deuh der maya German ho chuan Russia ram chu an lana sata view mai Russia sipai tam tak an thata mipui tam tak an ti hlumbok an sipai la dam chun te chutlan chin Moscow laman pana
Stalin apo aril rua buai zota. Asipai trazual te chu Siberia lama chuan ada da iboksia. Germanin aron be na lama trang chuan anni ho chu anom hlat le si. Mase khochak lama adalo chuan Japan hoin khochak lama anron be a hlau boksia. Red Army a ansipai traber te chuan khochak lam chu an veng run boksi. Chuti line khotlang lama train melma anron liana. Melma te chuan khotlang lam chu anron ne a anni chu an tol hun boksi nen. Stalin apo aril rua buai zota. Khochak lama asipai te chu a ko thadonem niang. Ko thataringot sila khochak lama train Japanin aron run si chuan antan chu na bui thak le zualang. Asipai trabik te chu experience nei tak anni baka ral thum thatak tak pe kan nia. Training po abik taka pe kan ni. Anni chu ko thlain Moscow chu han chan him mai donem niang. Ti chuan zona pakhat chu hanin zot talui mai. Japan chuan Soviet Union chu harunang em. Chu thua chuan Richard Zorga thutlu na chu han ha angai dona. En thaturin omlo taka an ngai nima sela Richard Zorga thuang anga an kal chu ngai dona ne. Zorga chuan kumsang hazugo somthum pathuma tang khan chu thu chu hriat alo tum to a. Kozaki kaltlang chuan Zorga chuan hriat atum le ta. Kozaki chuan Japanese cabinet le South Manchurian Railway kaltlangin thuruk engmo halo hrevea. Tin Miyagi po chuan sipai chet vel dan chu halo en thli thlai reng bok. Chung te tang chuan Japan chet dan tur chu an ring thiam chho thei ta. Miyagi chuan Japanese sipai te chu kholuma hak chi thom no isu an ni ti asoya. Khovo ta indo turin anin pu cha lo ti asoi bok. Chuti ani chuan Siberia lama chuan an kallo topang. Siberia lama chuan thomnolum tak ha ka ngai sia. Tin sipai tam tak chuan chim lam man pan bokani. Ozaki chuan Japanese Oil Reserve chu atlem hle mai ti a hreboka. Navy te tan chuan kumni dai ba kan khol khom lo bok. US chuan oil chu athunu na wangin an tan chuan har sat na ha tam le zuala. Chu wang chuan Japan chuan Dutch East Indies a oil field chu thunun an tum ta ni. Siberia chuan indo turin oil tam tak an mamo don sia. Chu tiang da tam oil chu Japan chuan an nei lo wangin Japan chim lam rama Asia ram te chu runa chung oil field sa tranga oil tam tak lak chu Japan chuan an ti ngai tur chu ne. Kumsang hazako somli pat khat July ni nia chuan Imperial Conference chu oma. Japan chuan chim lama United States le Britain ram of the chu ha beidon ani. Soviet Union ero chu a beidon lo chu thil chu Zorga te chuan an hret chuak ngal thuaya. Sor strang te an la khomin chu thu chu an confirm ta thlap mai. German Admiral Venega Pot Khan chu thil chu Zorga hena chu na hrila. Admiral Lion wangin Japanese Navy te ho ne na anin remna chungchang chu ani ai hreturan tam chung lo. Japanese Navy te chuan Singapore lam man panani ti chu ha hrenghal thuaya. Chung thilpo chu Venega chuan Berlin lama chuan a report ngal bok. Zorga po chuan tuna chuan thumu manei theita Japan chuan Siberia ramatangin Soviet chu run don lo ti chu chiang ta viawa. Ti chuan report chu Soviet Union tan chuan asiama Moscow lama chuan thon ta ni. Ti chuan kumsang hazuko somli pakhat September ni som pali lo ni ta. Message po chu Moscow lam po chuan an dong ve ta. Soviet Union point ansipai tra te chu khochaka tangin khothlang lama an tir son thei don ta. Germany ho chu an bei thei ve don ta ne. Mase tun truma po hin Clausen chuan message te chu a lo ti khot lai vele thowa. A message thon te hian athlen hun tur taka athleng lowa. Ma se chu ti chung chuan Soviet Union sipai te chuan in pu cha na hun chu han nei thei pha tho mai. Tun truma chuan Stalin chuan athu soi zong te chu a lo oi ve ta. Zorga thuron ang te chu ha pom ve ta ne. Siberia rama Russian sipai tha te chu khothlang lam panin an che thata sung maya. Moscow veng tur chuan sipai tam tok takte teng tele thlona te po chu an liam zo ta. Kumsa zugo somli pakhat November thatop lama chuan German chuan Moscow chu beitrana. German sipai chau to tak te chu khochak lama tranga Russia sipai thabik ronkal thar te chuan an ron beitran ta. Kumsa zugo somli pakhat December tha chuan German sipai te chu an ne tranta. Tuna chuan Moscow po chu chan him manita ni. Anina dik taka chuan Moscow chan him tu chu Richard Zorga chu nia.
zorga chu Stalin chuan zungol veile mai chedu lutuk tak mai en thaturi nomlo namphat san tu tia asoi nge mai chu hani ma se zorga chuan a thei topin Moscow chu chan himatuma tuna chuna chan chuak thei ta ne zorga chuan a thil ti ropui zia chu ama poina hrekher lo mai the kumsa hazgo somli pakhat chhovela chuan zorga din hun po chu halo thalo chho tranta Soviet Union nena chuan Moscow lama la thature mo Germania thon turin azungena mase he a message thon tura aduan hi thon chu ani talawani zorga te anman theidan hi tunthleng hian thuchiang tak lak tur laum lova mithen khatina han soidan chuan miagi in nei tunu tomi Kitabayashi chuan Japanese police te nena miagi chu communist nia hriat thu lo hrila tichion miagi chu police te chuan mana handop ta ni nan soe then kha soi vele dan thung chuan Japanese Communist Party an ho tu Ritsu Ito kaltlangin an hretchuak nin an soi boka Ritsu Ito chu police te chuan manin an soi sa hrepa chutian soi saka an dop na tang chuan Ozaki le miagi chungchang chu a soi chuak ta ni in an soi ne hetianga an ma ni soi sa tu te hi tu dang ni lawin Japanese Secret Police campaign tai an ti te chun nia he howi police la tak le nun rong tak chu han ni ve hrim mai ti chun Japanese police te chuan an ram chunga communist mi le sa te chun chuita chutianga an chuina tang chuan German newspaper correspondent Richard Zorga chu an chui chho ve ta ne police te chuan October ni soma miagi chun manta apin dana chuan document poimo tak tak mai han muchuak miagi chuan an man don hian tukvera tanga zun thlaka in ti lumatuma mase Japanese police pakhat chu a zuan rual hian alo zuang vea chuwang chuan atumangin a zuang thei talova miagi chu damin an manta ne tichun miagi chu an handop na sataviawa atopa zong a in puang vele ta kumsa hazugo somli pakhat October ni som panga hania Hatsumi Ozaki po chu han man vele ta chutian man tak nuwa chuan Japan sarkar po chu ang hing loi mai an prime minister advisor chu Soviet en thatu lo ni reng maya kumsa zako somli pakhat October ni som pakua chuan Tokyo Soviet en thla na thoktu te chu man ki mani don ta hemi zanhin zorga po chuan warning message chu donga mase zorga chuan tlan chia chu a hre ngang mai achan po engdang wang ni lovin Japanese dancer chelo zet mai chuan khuma alo ngak siani din hun hlo thonom taka dingma sela chunula zeitak mai bula hanom chu ala thlahel ve sia a in lampan chuan kalta heta hian zorga chuan ti sualian zet mai ne an warning message chu a halowa a potlera leya chuan a pai ringot mai campaign tai agent te chuan ani chu an zuya ale khathon te po chu charin an zom koma ama bele na turata na finfiana ta nan mangzui ta ne darkaring waza nuwa chuan police te chuan zorga chuan mana abial nu nen chuan hun an pandu mio wangin zorga chu a him talo kumsa zakua somli le pakhat October ni som pakua chuan zorga in Azabu district ami chu police te chuan an tapa heti lai hian ani chu ina chuan lo omin paijama te halo ha ama man tumtu te chu thathakin alo chhona ni lau thong om poin a om lem lawa pangai takin na khosamai police ro room tak te chuan ani chu hual khup ma sela zorga chu azam chete ei lo thatak takin na lo bia ma se ama man na tura finfina tam tak an nei te chu an han entira ama baka atho pui mi som thum panga borvel zet mai chu Japanese police te chuan an man zo to boxi atira chuan zorga po chuan in soi chua chu hatum ve hlea soita gangin mi a hne thei em kan ti to kha zorga chuan naziri nom takani thu soiviu masela finfiana han nei te chuan zorga ni na dik tak chu han tar lang chiang em boxi kauzina ina tang chuan radio transmitter chu an mana atho puite ho zong in pu na po an nei vek to zorga message te po chu Japanese ho chuan an lo man to a ani hian soita kang khan kumsa khazakwa somthum pali tang chuan an lo chui to ne masea message te chu an chiar thiam lo wangin englam pange tin trelowa zorga an man rual chuan mas 1000 chu han man zui 1000 chuan an message ti danglam dan te chu Japanese ho hena chuan a hril veka
tin chu baka German Statistical Yearbook kumsang zgo somthum pathuma mi te po chu halo pe boka chu mi hmang chuan Japanese te chuan an message thon te chu an chiar thiam thei ta ne tuna chuan zorga thu thon zong om zia chu han hria zorga chu Soviet Union ta na en thak na thok tu ani ti an chiang to hle alanda na chuan Nazi member ni om takania ma se le machang mai ti chu han pin fia thei ta ne zorga chu police custodia ni ruk chung zet mai do pania tuna chuan zorga po chuan atan pui thin zong te chu hanin puang ani ti le police ten an man vek ani ti te chu a hre thiam chhota a engkim mai chu a fia ta ur mai heng te ni wangin zorga chuan tran rengin om zia nei lo ti a hria a in puang ve ta ne zorga chuan Soviet Union ta na en thlak na a tho dan chu soita ma se heti chung hian anuna mechia in rol ve te chu ani chuan hum hi matum shram a big takin a mechem mangai rinom tak mai hana ko miyaki bar hostess chu ani chuan hum hi matum zuala miyaki hian ani na dik tak chu a hrevek to a ma se police te hena chuan a report du lawani chuti lain miyaki chu zorga hian hum hi matuma a soitel ve du lo oigan ot chuan chutia zorga han man tamai chu aring hlel hle maya ot chuan zorga chu Soviet Union ta na thok tu ani aring thei lo ani thileng kim mai a hrila German thuruk poimo tak a hril thin khani si Japanese en thatu tena dot an vordar mai maya angaya tanina an khung lai te po chuan aron to hialani richa zorga chu kutkol bun tirania alu chu pate in an khu bok Japanese mitang dang te ang bokin din tirania chuta zorga chuan kun hiamin Mr. Ambassador hei hi kain thlanan hun ber turani ta Soviet Union ta na en thatu ka ni ti in nain puanga ot po chuan a thu soite chu aring ve ta chawani amirin kumria zet mai thuron lo peto thin tu chu an mel ma haloni sia tin chu mai ba ka me chedang angai zon laya anupui lo ngai zong tu a thian pa zorga chu tuna chuan a mel ma tak kaloni ta si hetia zorga din mundik tak an lai lan tak nuwa hian ota din mun po chu a cheta hlea Berlin lama ko le tani ti chuan a service atanga pai bo wani boka German sipai te chu ota chunga chuan an thin rim khermai chuti line Soviet ero chu hangoi reng thunga Moscow chuan zorga chu German tana en thlak na thok tu ni in an ring hlela an mani tana en thlak na a thok ti chu hretho ma sela lelam tan a thok kop ni in an ring ani achan po engdang wang lovin an ko let laya aron hon du lo wang khania chu wang chuan Moscow chuan Richard zorga chu an lam trang ani thuan soidu tat lo zorga chuan Moscow lam chuan an ron ngai ven te po a bei se vea tang an in thleng huna chuan chua ve thei a in bei se ni e athil bei se chu thil bei se om tak po chuan nia kumsa kha ko somli pathuma chuan Japanese sarkar chuan tang in thleng chungchang chu ron soi chuaka Japanese en thatu te chu Soviet ho chuan tan ina an khung ve thowa zorga le Japanese en thatu te chu in thleng puya an somani Moses Stalin chuan Richard zorga chu an ram lama hruele chu adu tatlat lo kumsa kha ko somli pakhata an che chual na chu aron halai lan sak zelang ti an hlau wang po anima na Barbarossa operation chungchanga ama warning petu an ram ta na thil tha tam tak ti tu chu thi mai se adu zo kane Moscow chuan Richard zorga chungchang engma hriat an nei lo thuan soya athil ti wain Richard zorga chu an dem hial zo kane zorga nu pui Russian mi katia Meximova po chu zuwa ani lova NKVD te chuan ani chu han man kumsa kha ko somli pahnia chuan thiam lo chantirania Siberia lama chuan thon nin chuta chuan hresel lo takin avakosa a tu ma ngai sak loin ava boral zuita ne zorga le ozaki po chu thitura an chung thu relania an chung thu an rel lai po chuan zorga chu ngoi rengin na oma lau thong om poin om du chung lo kumsa kha ko somli pali November ni saria anni chuti hlum tura ti anita chu mini chu Bolshevik Revolution ni champha chiani heti lai hin zorga chuan kumthum zet mai tanina hun mangin shrem mania
Atopa chuan ti hlum tur ni chu lo thleng ta Tokyo a Sugamo tanina chuan chu thil chu ti tur ania Hatsumi Ozaki chu khai hlum masakani ani chuan anu pui tan chuan lekha thon na ziaka poem te po anu chia atop na chu samurai dik tak angin na machona uta jorga po chu khai hlum na do san lampan chuan arong kalpui ta tanin na thok tu ho hena chuan lom thu a hrila puithiamina tong trai sak atum po chu a hnial atop na tan Japanese strong in thu a soya Red Army Russian sipaite International Communist Party tele Soviet Communist Party te zana chipai chu abuka athini thleng po hian anram le nam chuan ani chu an kalsana zorga chuan aram tan chuan engkim matia anun na po din hunder thong tak taka ada a chiri chung chuan zorga chu Soviet Union chuan an kalsana an phatsana an rammi le sang point an pom du lo arwang chu Josigaya cemetery a chuan da ania Julai mun chu mi pa ngai ho in phum na satli ve mai ne Ozaki le zorga te chu thitura an chung thu relania ka zenero chu thitura ti ani velo thung dam chunga zel tang tura ti ania indo na chu tuar chuakin American te chuan an ron chan chuak ta ne Rja zorga chanchin chu Soviet Union chuan kumsom ni zet mai a thupa German ho laka Moscow chan him tu pa chanchin chu tuma rengin an ngai tu lo NKVD ho faila ain zia dan chuan zorga chu kumsa kha chu somli pahnia ka hlum nin an tar langa mase tu emo chuan thil thleng chu a thei ngil ve ngai lo chu hana ko miyaki chu ani hi Japanese bar hostess ni in zorga mangai tu nia athlan te po ani hian chin che in alova kan thlap train vuina hun pa ngai takin na nei saka Tokyo a Tama cemetery a chuan aphum non le nga tani athlana tan chuan granite thlan lung chu asiam sak boka heta hian aram le nam ta na nun na hlan tu chu azala ni ti na zia sak kumsa zugo somruk balia chuan Soviet rehabilitation chu ron thleng chho tran ta French film pakhat Spiring anti chu atang chuan mi puite chuan richa zorga chanchin chu an ngai ven chho tran ta Nikita Khrushchev chuan chu film chu ayan chuan atui puita ma inquiry din ta ne atopa chuan Kremlin chuan richa zorga chu Soviet Union hero a apuang ta Moscow a kotler pakhat chu a mingan putir tabok chu baka post system a chuan a mail chun nem kaya tuna chuan richa zorga chuan aphuang nge in soi moina chu hadong ta ne en thatu tam takhi an ram thu nei tu te hian an mani mi le sa ni lo ang hian an soi fo thin renga hi chu thil thlen dan pa ngai ve bokani Indian thatu te chanchin kan ron ti chu tak te po kha India hian ami le sa ni lo angin alo soi to thina alo chan chu du ngai lo ni kha recha zorga ero chu kumsom ni nuwa ani na dik tak highland sak ni in ropui taka choi moi ani ve ta thunga ni ole tuntrumatan chuan khati jong khan le pot mai sela pathin remati chuan video dang nen hule thoi kan tum do nia